Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Sorkar laipuina thlawna kum 18 chin chung lam Covid 19 hridan a pek mekah ngaithlatute hridanna la vek turin kan ngen cheu a. Covid 19 laka invenna lamah inthlah dah lo ula, inah tawm tlatin tul tawpah lo chuan pawn chhuak lo ula, hmai tawmna vuah midang hnaih loh kut leh hmai tihfai leh hridanna lakte lo ngai pawimawh ang che u. Covid 19 kaihhnuai hriat duh nei chuan rampum huap helpline number bial pakhat pakhat pahnih pathum pakua pasarih pariat bial pali paruk leh pakhat bial pasarih bakah Mizoram tan pakhat bial pahnih te biak pawh theih reng a ni. Tunah chuan chanchin thar lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Mizorama Covid 19 swab sample endik zingah Covid 19 hrik thar Delta variant thahnem tak hmuh a ni leh. AMC huam chhunga sorkarin inkhuahkherna dul zawk a kalpui mek chu thla thar nili thleng pawh se a ni a, district danga hri kai awm lohna hmunah Pathian biak inkhawm phal a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Gujarat-a Somnath Temple Complex atangin hmasawnna hnathawh tur hrang hrang a hawng. Tukin khan Jammu and Kashmir-ah firfiak pahnih sipai ten an kap hlum. Mizoram atanga Covid 19 swab sample endik zingah Covid 19 hrik thar Delta variant hmuh a ni leh a. Vawiin khan State Nodal Officer and Official Spokesperson on Covid 19 Doctor Pachuala Malsawma chuan Mizorama Covid 19 positive te swab sample 151 whole genome sequencing turin National Institute of Biomedical Genomics, Kalyani, West Bengal-ah an thawn a. Sample 151 an thawn zinga 115 ah Covid 19 hrik thar Delta variant hmuh a ni a, hei hi sample thawn zawng zawng atanga 70 period a ni, a ti. Sample te hi Aizawl District a mi vek an ni a, zirchianna neih tawh chinah Aizawl, Lunglei, Kolasib leh Serchhip District ah Covid 19 hrik thar a awm ngei tih finfiah a ni a. A vawi nga nan tunah hian Zoram Medical College a Microbiology Department chuan sample 500 thawn turin an inbuatsaih mek a. Heng sample te hi Aizawl, Lunglei, Kolasib, Champhai leh Serchhip District a mi te an ni. Doctor Pachuala Malsawma chuan Covid 19 hri inkaichhawn chak dan leh Hri kai ten an tawrh nat sawt dan enin district tinah he hrik thar hi a awm nia ngaih theih a nih thu a sawi a, a finfiah nan hma lak zel a ni dawn tih a sawi bawk. Mipuite chu fimkhur leh zual turin a ngen a ni. Whole Genome Sequencing tur hian March thla khan sample 69 thawn niin variant thar hmuh a ni lova, kumin April thlaah sample 270 thawn niin Delta variant pali hmuh a ni a, kumin June thlaah sample 100 thawn leh niin Delta variant 73, Alpha variant pakhat leh Eta variant pakhat hmuh a ni a. A hnuhnung ber kumin July ni 15 sample 151 thawnah Delta variant 150 hmuh a ni. Doctor Pachawl Malsawma chuan sorkarin lockdown a puan chhunga sample test runpui an buatsaih a, ni 27 chhungin Aizawl District a khua leh veng 67 sample singkua sangkhat 286 test zingah Covid 19 positive 2591 an hmuh chhuah tawh thu a sawi a, hei hi 2.83 a ni a, sample test runpui hi kalpui chhunzawm mek zel a ni a, hetih lai hian hri khuahkhirh tura sorkar hmalakna hlawhtlinna an hmu tan tih sawiin positive thar an tla hniam tial tial a, amaherawhchu hei hi Mizoram dinhmun a ziaawm ta hle tihna a ni lova, la fimkhur chhunzawm zel a pawimawh a ni, a ti. Aizawl Municipal Corporation huam chhunga sorkarin inkhuahkhirhna dul zawk partial lockdown a kalpui mek chu thla thar nili thleng pawh sei a ni. He inkaihhruaina tharah hian Presbyterian Kohhran rorel inkhawm, bial inkhawmpui chu chhun lamah hman theih a ni dawn a, inkhawmpui nena hmun biakina lengzat chanve emaw mi zahnih ai tam lo emaw inkhawmpuiah hian tel phal an ni a. Sorkarin hman a phalsak bial inkhawmpuiah hian Covid kai lohna tura zawm ngai sorkarin a tihchhuah te tha taka zawm tur a ni a. Inkhawmpui thlengtu Kohhranin an awmna LLTF emaw VLTF emaw te phungbawma sawmin hei hi an veng tur a ni a. Kum upa chak tawh lo te leh natna benvawn nei te chu inkhawmpuiah hian tel phal a ni lova, tlai lam ruai buatsaih phal a ni lova, zai phal a ni lo bawk. Sorkar thuchhuna tarlan danin sports practice indoor leh outdoor phal a ni dawn a, indoor-ah mi sawm ai tam lo, outdoor-ah mi 25 ai tam lo an ni tur a ni a, insawi zawina hmun gym pawh hawn phal a ni. Thaw leh ni leh zirtawp nia thlai thei leh sangha hralh zo hman lo tan a tuk zing dar kua thleng LLTF te kaihhruaina in hralh zawhna hun siam sak an ni a, sorkar hnathawk office hun chhunga office hna tul pawimawh a lirthei hman ngai te chu an department hotuin detailment order a siam sak anga lirthei tlan phalna hman theih a ni bawk ang. Aizawl Municipal Corporation pawn te tana inkaihhruaina bikah Covid 19 active case awm lohna khua te chu Deputy Commissioner leh VLTF te ruahmanna in Pathian biak inkhawm phal sak an ni tawh a. Lengpui Airport atanga zin chhuak leh lo lut te chuan mimal lirthei bakah commercial passenger vehicle an hmang thei dawn a ni. Lungleiah pawh inkhuahkhirhna zalen tanin pawna chhuak an tam chho leh tan tawh a, lirthei vak vel pawh hmuh tur a awm nual tawh tih kan correspondent chuan a sawi a. Thlai thar zuar te pawhin kawngkam hmun remchangah te an thlai thar te zuarin phai atanga thil lak luh pawh a pangai leh tan tawh a ni. Vawiin chhun khan Bairabi bul Zophai ram Pu Chaw chhunga leilet bul atanga Zophai IR Post panna kawng pumpelh RCC hmanga Mizoram sawrkarin lei a dawh mek chu Assam Police ten chawlhsan turin an ti. Helai lei dawh hnathawh mek hi a hming Mini Bridge on IR Approach Road to NH 154 along with Chaw chhunga Paddy Field tih a ni a. Kan correspondent thudawn danin vawiin khan Assam Police sawm rual vel lo kal chuan lei duha hnathawktute hnenah chuan hna hi chawlhsan nghal turin an hriat tir a. Lui kam tawna lungrem chunga lei dawhkaina tura rawt an phuar tawh quintal nga vel chu Assam Police te hian phelhin 207 mini truck ah an hlang a, phai lamah an phur thla nghal a ni. He lei dawh mek hi Kolasib PWD Division hnuaia thawh mek a ni a, contractor hi Bairabi Hmar Venga cheng Pu Ar Laltha Chungnunga a ni a, hna hi kumin February thla atanga thawh tan niin Covid 19 hrileng avangin hun engemaw chen hnathawh chawlhsan a ni a, vawiinah erawh chuan lei dawh hnathawktu engemaw zat an awm thu dawn a ni. Nizan dar sarih bawr vel khan Serchhipa Danova sum peipung thina puh Jenny Malsawmtluangi dawr PC Store-a bungrua te chu a hnena pawisa dahtu nia hriat ten an sum an hmuh let theih loh labour rulh nan tiin an laksak. He thil thleng chungchang hi Serchhip SP chuan vawiin khan thuchhuah siama sawi fihin, kum 2017 vel atang khan Jenny Malsawmtluangi Serchhip din thar veng chuan mi hrang hrang sawmnga ai tam hnen atangin dan kala pawisa dah punna a kalpui a, heng pawisa te hi 150 ten a lo dah pun sak thin a, hnathawh nan tak tak hmang lovin pawisa dah tu thenkhat te pung pek chhuah nan a hmang thin a ni. Hetianga engemaw chen a kalpui hnu hian kumin May thla vel atang khan pawisa dahtute chu a pung leh Sum lua pe chhuak thei lo tan a, pawisa dah tulung awi lo te chuan nizan khan Jenny Malsawmtluangi dawr PC Store a thil zawrh te chu leiba aiah an la let a, he buaina thleng hi Police ah thlen a ni a, Police te hian hma an la nghal a ni. Serchhip SP te suaina tarlan danin Jenny Malsawmtluangi hnena sum dahtu hi mi sawmnga ai tam mah nia hriat a ni a, chung mi ten tun thlenga sum an lak leh tur belhkhawm chu cheng nuaih zanga a tling a, hemi chungchangah hian Serchhip SP chuan mipuite chu chi ai lo tur leh Police te hmalakna thlawpa ngaichang turin an ngen a ni. Serchhip SP chuan bank aia pung tam tak pe let theia insawi te chu finfiah hmasak a tul thu leh hriatchian hmasak loh chuan dawr loh a him thu te, dan kala che te chu thubuai siamsak theih an nih thu te a sawi a ni. Vawiin chawhma khan Keifang leh Tuivawl inkar Keifang atanga kilometre sawm vela hla ah Champhai Maxi Cab Service awm awm Sumo chu a che sual a, a hmunah Sumo driver Lalrawngbawla kum 43 Aizawl Durtlang veng a thi. Thudawn danin vawiina che sual Champhai Sumo hi nimin chhun dar 12 vel khan Champhai atangin Aizawl lam panin a chhuak a, tukin chawhma dar 11 leh minute 20 vel khan a che sual a, a ruang hi kawng atanga meter 30 velah a awm a ni. A motor neitu hi Pu Rem Lalliana, Eden Thar, Aizawl a cheng a ni. A chet sual chhan nia hmutute sawi dan chuan kawng chhak tuiluan kawrah a tang a, a ke hma lam a kang deuh va, A tlan chhuah tumna lamah kawng thlang lamah a tlan liam ta a ni. Lawngtlai District chhim lam Myanmar ramri dep ram hnuaiah ralthuam thuruk chi hrang hrang man a ni. Nimin khan an thudawn bawh zuin Third Assam Rifle leh Lawngtlai Police rangkawp te chuan Hmawngbu leh Kaki chhuah inkar ram hnuaiah ralthuam thuruk hi an hai chhuak a. Heng an ralthuam man te hi vawiin khan Lawngtlai Police Station thlenpui a ni. Ralthuam an man te hi tute dah nge tih tun dinhmunah hriat a ni lova, An ralthuam man te hi pistol leh silai mu te, silai hlo leh phone te, gelatin leh a tihpawhna hmanrua leh inbiakpawhna lam chi te a langsar zual niin Lawngtlai Police Station-ah kawl that a ni. An ralthuam man zingah hian point 22 pistol leh a magazine te, AK 47 magazine te, gelatin tlawn 24 leh silai hlo te, opium te a tel a ni. Mara Autonomous District Council-a Laki bialtu MDC Puti Seido chu MADC Deputy Chief Whip atan ruat thar a ni. Puti Seido hi tun thla ni 60 khan MADC CM Pu En Zakhaia'n Deputy Chief Whip atan ruatin nimin khan MADC hminga lawmpuina MADC Forest Hall-ah hman a ni. MADC Deputy Chief Whip ni lai Pu H Hrangchuanga chuan banna a theih luh avangin Puti Seido hi Deputy Chief Whip atan ruat thar a ni. All India Radio Aizawl Regional News Unit leh Mizoram Sorkar Art and Culture Department tang dunin Azadi Ka Amrit Mahotsav quiz a buatsaih chu naktuk Inrinni tlai chanchin thar puan hunah neih chhunzawm a ni dawn a. India ram zalenna lam hawi zawhna siam thin a ni a, he zawhna hi rawn chhang theuh turin kan ngen cheu a, in chhanna te chu WhatsApp emaw sms in phone number pariat pahnih panga pariat pariat pakhat pahnih pathum paruk paruk ah emaw email id airdigest21@gmail.com ah te theh luh theih a ni. He quiz competition a rawn chhang tu zingah a chhang dik hmasa ber lawmman leh certificate siam sak a ni ang a, Lawmman natu hi a tuk Pathian i tlai chanchin tharah puan a ni ang. He inelna hi kum khat chhung inrinni apiangin neih thin a ni ang. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Gujarat-a Somnath Temple Complex atangin hmasawnna hnathawh tur chi hrang hrang a hawng. Thu sawiin Pu Modi chuan sorkarin tourism hmasawnna turin theihtawp a chhuah a ti a, sakhaw hmun pawimawh tlua zin thin te hip turin hma lak a ni a ti bawk. Kum sanghnih sawmpathuma Travel and Tourism Competitiveness Index-a India in sawmruk pangana dinhmun a luah thin chu sanghnih sawmpakua chuan sawmthum palina a kai tawh a ni, a ti. Tukin khan Jammu and Kashmir-ah firfiak pahnih sipai ten an kap hlum. Thudawn danin inkahna hi Kashmir chhim lam Pulwama district-a Khru hmuna thleng a ni a, Police, sipai leh CRPF tang ho ten an thudawn bawh zuiin helai hmunah hian firfiak dap chhuah hna an thawk a, firfiak te enkulhna an thlen hian an inkap zui nghal a, a hmunah firfiak pahnih kah hlum an ni a, heng firfiak te hi an nihna hla hriat chian a ni lova, inkahna hmunah an silai leh a mu thahnem tak an man tel a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Mizorama Covid 19 swab sample endik zingah Covid 19 hrik thar Delta variant thahnem tak hmuh a ni leh. AMC huam chhunga sorkarin inkhuahkhirhna dul zawk a kalpui mek chu thla thar nili thleng pawh sawi a ni a, district danga hri kai awm lohna hmunah Pathian bek inkhawm phal a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Gujarat-a Somnath Temple Complex atangin hmasawnna hnathawh tur hrang hrang a hawng. Tukin khan Jammu and Kashmir-ah firfiak pahnih sipai ten an kap hlum. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.